Zirtopni Khan, Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan US atloa. White House US President Donald Trump le a Vice President JD Vance atenen anin koma. Russia le Ukraine buaina inrem na kong ansoi howanga. US in Ukraine atanga leilung hosakna achok lu na tura inrem na neyang tia khovelin athlir lain mai sen anin mua. Jemsen aleng lo chauh zok. Ukraine President hian Russia hi kan mel mania. In ka hai bo chetu anin engtin nge mo aninen hian kanin rem theyang tiin Putina arin lo na asoi chuaka. In rem na bo che chungchanga thudil kil neyadua. Chubaka chuan US chu tuifin retina hual velani awangin anram din mun hrethiam lova chuatel boka. Trump hian ral thuam kan pek cheu tel lo se chuan angai nai nom to lovang rem na le muan na idu lo ani hi mi makta duai tel nun na le indo pui pathum na chok chuak thei zong in gemi khel ti zong in a be ve boka ven sa phei chu apor de ber lom thu soina chang la thre hek lo che alo ti ve boka ne White House in chua chal na le inchal tauh na hian Trump patran tu te chuan Zelensky thiam lo ane apor masazo ka trange anteya Trump patran lo tu te ro chuan hetiang te chu kongka kal nana soya anthutluk na media ma a puan zar chau chi ni hi mole democracy ramin kara thil thlenga chuan za thlak takani ye antive thunga lom thu soi chungchanga hian Zelensky hian social media ama thlop tu ramshwai tu te hnena lom thu asoi ngal mau mawa Europe ram te chuan Ukraine hruai tu hi antranin Trumpa andema Zelensky an US nena lom thu soi rual hian White House thil thlengai ro chuan thu pha achoi du lova Trump lain Zelensky hian remna du lo remna adu huna local le ro se tin social media aziak ve boka khothlang ramten maktia he thil thleng hi anthlir lain Russia ro chu anui varvar ati thei thung zirtopnia White House thil thleng chungchanga hian Russian Prime Minister Dmitry Medvedev tuna Security Council Deputy Chairman chuan Trumpan Zelensky chu a mai chana thudi ka lo thrile sipai chakna manga apui na po hi titop lo ro se Zelensky amal din tran ta atia anram shwai tu le politics lama an commentator te chuan Trump le Vance aten ketana tan Zelensky an mang ti te tuna chuan Ukraine top ti te hi an soidan ania White House thil thlenga hian Russia ro chuan in rolna engma nei lo ti sarkar lamin an soi chiang ngalane Russia hi an lom rolin thil thleng kha rin hlel na nen an thlir thunga Trump strategy an thathiam lovin in o tumna te po omang antia in biak na be sayanga kal talo kha makti in an thlir ve tho bokane Trump hian president nachel nuwa Ukraine boina hi ti to patum ti soi to chumi konga chuan ado thei vak lo ti tunami hian alantira Russia hian indona hi economy laman tuarin remna nei te po andu pha mai theya tundin munai ro chuan in ka hai anlapom du bik lawane US in Ukraine hi apui to lo ro chuan Russia tan Ukraine chu beyan nuam sot don tina neya tuna Ukraine khotsak lama anin do meka heta po hian manson duaya in beiseina anneyane White House thil thleng hi khovelin makti na thira asoi zui boka mase beiseilok lo thil topiro chu anilem lo thunga Trump hian in thanbor vela khan Ukraine an puina sat zia alo soi chuak zau to February thla khan Zelensky le Ukraine demna asoi chuak to bokane US hian kumsang ni somni panni February thla Russia in Ukraine run nuwa tran puina dollar tluk le dingon zatel hu athon to hei hi Trump chuan alo soi sel to ka president huna chuan remna le muan na kan zongang ati nei kha
remna le muan na zong hian February ni som pahnih khan Trump a hian Russia President Putin a inbiak na nei puya hei hi Ukraine le Europe ramte chuan an hel hle a hetatang hian Zelensky le Europe US thurual pui ramte chuan in remna awm don ani poin ven himna lama in tiamna awm theinan US an kara remna bo chiat kai hnoya Russia an ring zolo ani deuh bera Trump alain Putin ari nomang ati ve thunga chubaka chuan thlamasa ve khan Trump hian vantlang ma Zelensky chu indona atop theina tura inbiak na nei turin alokar to a Ukrainian president hi mipui thlanlo dictator ani e telo ti to boka Russia in Ukraine run chana Ukraine thiam lo nei thule a fol zo ke ro chu Russia anni thu te alo soi to boka thakhat chung vela thilin lumlet dana hian tun thil thleng hi expert te chuan thil thleng thei takani thu an soi chuak to nge nge ni jadi vensa apor viau po kha thil thar the chiamani lemlo in thlan ma dai to khan Ukraine le Russia in kara ramri boina oma engwangin nge US kanin rol ti hi kashathiam phachi alo democracy ramten harsan nan tok thina an la tok zelang heng zong zong ngai tua khom zel hi kan ti turnin ka hrelem lo tin alo soi zau to a chubaka chuan Ukraine hian US in ramdang tran puinan pek chhuwa andong hnem lot laka Biden a khan a chuadona tran puina hi ala sanction zui deuh boka America ram ti hausak le antum na konga Ukraine tran pui hi thil trul ber niin an hrevak lem lo nina langane zirtop nia thil thlenga khan in thian thatna le tho ho na konga danglam na asiam na sakhop mai hetia White House atanga Ukraine president an chuatir ta ka chuan Europe ramte chuan Ukraine an thlop thu an soi chuak zui ngal clear Ukraine rampoin an president hi an thlopin an support tian tar lang tel bokane Germany sarkar phei chuan Trump a soisel hiala an chancellor chuan Ukraine mi puite aya remna le muana du anom love chu wang chu ni remna le muana tluan tling awm theina tura Ukraine kan thlop ni kan ram le Europe ramte chu anin nga na kan ni zui zel theyang atia Trumpan Ukrainian in remna du lo ati hi an pompui lo French president Italy prime minister le Britain hruai tu te poin Zelensky thlawang an hau ve boka khathil thleng kha Europe ram hrang hruai tu te chuan an soisel bokane voina Europe ram som pali hruai tu te NATO official le EU official te chu Londona anin mukhom dona tun thil thleng chungchang hi an soi ho nge in arinom European Union hruai tu te chuan Ukraine hi an thlop tur thu an soi chuak boka Russia nena in rem na awmani poin ven himna thila in tiam na hi Europe in a pedonem ti chu khovel ngai chan pakhat anita mek bokane ven himna thila in tiam na hi in rem na neita se Ukraine chu Russia in lo beile ta sela an thlawang havin kan che chuak ve towang ti borvel ani deuh ber ome hei hi Ukraine chuan US laka an beiseya US mamo an leilung hausak na an thralin heti zong hian anin rem chhozel tura an ngaya ma se Trumpan an tumdan angin alo chang lo taphot mai tinani chu Zelensky hian US atlo hnuwa hian Britain atlo boka ral thuam cherkonga in remnan siam Britain in Ukraine ral thuam cherna turatan lona pedona lon hi Russia sumle pai UK na shrek mangin an rul donani tuntrum thil thleng zet chu indo pui pahni na hnuwa thil lomdan thlak tanglam hlok tu ania indo pui atang khan US le Europe ramte hi an tang rual zela tune ro chuan an din mun achiang tami alo Trump president hnuwa European Union le NATO adem na asoi chuak thina kan ram thil ti theina in hmang tangkaya kenin kan tangkai pui ve lo tin NATO hi asoi sela European Union chungchang ani se
America ta na that pui na omlo achiat pui le phur ritani zok tan te alo soi to boka nei to tang mai ba ka UN atanga US nu do te po Trump atang ni lovin ama thop tu te tangin soi thoi awm thuak to bokane Ukraine in dona hian khothlang ramte antang rual thei viawa US a rorel tun in thlaka in do pui pahni na hnuwa tang rual ramte tia kan riat thin chuan ke chiat lam apan ve tamek ni na langa mak ve tak mai chu koltuara in hal super power pahni kha anin tran chho deuh tlat to bokane EU foreign policy shwaitu kajakals phei chuan thil lang chiang tak chu khovel ram zalen te hian shwaitu thar kan mamoa chu chona chu keni European te hian kan changam donem ti hi ni e atia khothlang rama thil ti theiber US telova Europe ramte tran rual na lam asoi to a Trump hian indo pui pahni na hnuwa geopolitics a in thlak danglam na lian ber tur a thlen tir mek ni na langa chu a thleng hlotling donem ti ro chu khovel thlir ber pakhat ani ta mek ani hi